marriage certificate kengin bela chuan coffee a tih buak khum pala wangin a thara siam sak turin avangena mahse staff chuan pasal ila nei ring hle nem I pasal ni a I soipo hi nupui dang nei lai ani hi alo ti tatlat mai a thu hriat chuan a thawng hle mangai taka kum thum chung alo nei to a pasal chu a pasal alo ni mia lovamo rampo na kumhni a umbo chung khan alo phasan le tamai emni ang riru buai taka a umlai chuan a pasal hnen atangin message adonga du tak $1 million deal kan siam meka I rose du ber le strawberry cake ngen kalo ho thwai do ni kangai to lutuk che alo la ti zui an hun liam to te chui kirin rasur nuaya a birthday longpui turten alo din khor zoi peya a hlim lo ni a hriat le ti hlim turin kawng hrang hrang adap hram thin kha ni a lekha zir tura a kal hnuwa po ni tin video call hmangin anin berenga angai thula alo soi cham chi thin rin lo na turpo a hmungai lo mahse surprise tura rampo na tanga ava ho zok tum chuan office a jawi ne na alo indut ngor lai chu ava phok ta thut mai mak atilutuk a chhuak zui ngal ingai ang kha ni mia lovania du tak ti in a pasal chuan alo umzuya kangai lutuk che a omwe na ka shelo e matin ni kan info pilngot ani kha engma thil dang a thling lo alo ti zung in chenang ti zong in a changa mahse ni thum chungot mai a in kota rasur nuaya adina wangin pneumonia in shena chu adam lo zui tawak maya bela po chu in thiam lo le in a thin lung chu alo nem ta a angai dam ta ani kha ti chuan tun hun hi an lo thleng ta ruam manna anei ta a chu thil a ti fel ma chuan a thil hriat te chu ngoi bo pui atum tari ina ava ho chuan shena le a champa te chu an lo ti meka jawi dam doi in omchung chang an lo soi meizia zu to su kan nu in arimangai theilo ania ti in shena chuan wanga meizia zu lai chu a paisaka nang hi inupui hi imanga email tho si a enga tinge jawi hi inupui anga I register si wanga na ti chuan nia khatia bela alo le ta ka khan ka chen ta a ka thei hil ve mai ka inringa mahse zantin ka she chuak za box si a kai system atan ka kaulet le taringot mai ani ti hian in ti boy mi alovin an kopdun thei thawalom shena chuan alo ti ham bela hian a hria chua vai chuan angai dam to mi alovang che o a shedon leinem lungai su an thu soi zong chuan zo na tam tak alo nei te chu a chang fai ta veka ni dang ang bukin shena chuan ngai sakom takin bela lo ho chu alo ku a atan e in tui hnai tak te alo siam sak le ngal zung en mai chuan rin hlel har tak tur ani reng ani mahse jawi chuan lo kholin ana zwal thu alo hril ta ka chuan office lama ti tur poimo taka oma chhia hlo ho kha lo bol chhun zom tir mai ro o kalo ho thwai don ya ti in anupui chala chuan alo fo sak zewa ole ti zongin bela chuan alo chang damdoi in thleng chuan a zui ru ve thung bathroom a jawi chu alo tu ni om takani accident a to awangin damdoi ina chuan alo om meka enkol thahle to ang cheu ani lo chuan he hospital hi in khar mai anga yang ti in shen chuan alo voucher mai oile meche pahnih ngai sakle mangai per angalan chu a pe po I pe mangi ti in bela chu a phun ru supa kumsari chung alo bun to prayer beads te chu shena chuan zawi chu angai sak zia lam tir nan chuan alo bun tir vela chu bis chu bela in tempula awa hlo chhuat sak a pek a ro thin em kha ni anma ani zok chu dan ang thlapa in nei zok an lo ni si a ani chu alan dan maya chuan mei mi pa ngai zong tu ani tlat to shena chu engma thlinglo ang mai in rose bar nen chuan ni hnih hnu chuan alo hole a rampo na thok ang chuan a in soi chu wang chuan surprise tum ni om takin restaurant changkang tak pakhata chuan a hruaya anma ni puala tan chau alo buk thlap nge
chuta bela chu a period thut mai si a lo ngai sak vatin ama mo zong zong te chu acha ngal zung zung ma se lin fan ni lawin jawi zok chuan alo peta si rasuna salutuka ni hliap kalo ken thengin box si nen karatanga kalo chhuana lama ka hu ta vekani hi bela ka ngai to box si a alo ti zai zaya bela chu in thlak tur chuan a kal sona a let le chuan a pasal le jawi te chu room pakhata an lo in dut mol mol lai chu awa hu zui le ngal ve chu a ti tlapala ma se an lo hu man lo dawhkanah chuan ngawi ringin a va thu le a ep chiah chuan jawi le a pasal te chu an lo thu zui dawhkan hnuaia an kut in chil te pawh chu a hmur renga a rilru ana tem awang chuan a mitui a tla zawih zawih a chan an zawih rawh chuan music chuan leiril a fan lutuka ti in a chhang hrinah chuan a mitui lo hrukul sakin musical instrument a duh zawng tak mai chu a lei sak thu te a hril a jawi pawh chuan a lo thih hle an bulah hrui awm chu khawih lo tura hnathawk ten an hrilh chung pawhin a khawih lui ta a an chungah chandelier inkhai chu a lo tlat a hrenah chuan zawi chu a hliah vat a mahse an a tuar zawk chu bela chuan i si ka thiam lo vek ani hrui kha pawtlawila chuan bela hi hetiang hian a awm si lova jawi chuan a ti leh zai zai a hrimna pek i duh tih na em ni pa a ti in min ko la ka ngai damang che lungai su ka ching fel vek mayang va haw phawt la ka lo hmu dawn che nia ti in hren chuan a chala chuan a lo fawh sak vela hawa hnek chuan hlim tak chuan a thlah liam an in biakna zawng zawng chu lo hre vekin bela chu a mitui a tla zawih zawih a hren ala chuan baby ka chan hman lo che wang khan a pawih ka ti tak zet ani i duh leh min bek mai rawh te a lo ti vel thul jawi thiam lo zawk a lawm bela in a tih chuan ni e ani pawh na takin hrimna ka pek tawh kha a lo ti zai a nupui dam lo bulah chuan awm deuh chawtin eitur pawh chu a bar deuh thlap thlap a hna te pawh chu a bulah chuan a thawk pa mai thin chutia dam taka bela in damdawi in a chhuah san ve takah chuan a lawmna rawpui takin a buat sei sak leh ngala kalkhawm te pawh chuan belai hi chu a van nei ngawt mai a pasal hian a duatin a hmangaih si a a tan sum leh pai pawh ui ngai mia lovania ti in an nawh thu te an sawi sup sup a mahse bela chuan jawi chu a assistant atanga ban turin a pasal chu an nawr ta tlat mai an chhungkua hi an harsa ve lutuka anu leh pa te an hrisel lo bawk nen an khawngei thlau ve lo mu li ti in a lo hnial a jawi chuan lo khawl zuiin misual ten min tihna tan tum ania min lo pui te ti in a lo hrilh bela thil ti vek ani chu a ring ta tlat mai ani nen khan nge in lei chin na in nei a chuti te taka i ngai sak bela in a lo ti ta nunna le thina chung changa i lo thik man hra mamo baby kanin kara engma awm lo i ti ani lo ti ro hrena ti chuan teuh lo mai a awmna pawh ka hre lo hrim hrim bela in a lo ti hmak a khawl tlang thei tawh bawk si lo ka hrem tawh ka tih kha engwangin nge i va sawi sak tir le hrama hmeichhe fel tak ania sin khawngei hruai bo tir ti in a lo zawt nawn leh ka hre lo ka ti tawh kha mu li bela in a tih chuan a lo pot leng dawra dawhkanah bela chuan a chal a to phah ngai sak mia lo chuan a chhuah san zui hmak midang te chuan an lo buai pui vat thunga belai dawh theihna pawh chuan a thlin tawh bik lo a thawmhnaw leh bungrua zawng zawng an nupa thlalak telin amah nena an in zawmna awm thei tawh phawt chu bawlhhlawh bawmah chuan a paih ta vek a mahse misual te chuan lo chu thlu pawpin hrena leh zawi bulah chuan buar a chhunga khung chungin an hruai a jawi hma hmanna vek a lo ni swimming pool ah chuan buara a khai kangin an zuk hnim a an la chhuak leh thin hetia tih kher hi a ngai lo a sin a khawngei thlak engtin mamin khawihna hman chuang hlei nem jawi chuan a lo ti vel zai zai a nilove misual tak ani a sual man chu a hmu nge ngei tur ani ti in hrena chuan buara chhanah chuan a vawleh ta ngek ngek mai le bela chu a kut leh ke te an phuar sak vek baka
aka chu an tuam phui mak bok si a che thei lovin a au thei bok hek lo shena chuan pe zui le ngek ngekin a kut te chu a ra sak zuia bela chuan na a ti hle jawi tak nia po chuan a lo hlau deuh hial zawk ni in a langa du tok ta in shena chuan jawi chu apoma damdawi in lama hruai atum bela hmui tuam na po chu lo phelin shen iu hang ila she khopang a ti ri chu a hria a bela o ang a ti hle bela ni ti a lo hre a lo chu ni in buara an da dei bok si nen jawi kidnap tir tu midang dai anga chuan anga ya lo ni theile theilovin bela chu ina chuan a ho a identity cancel le ming thlak chu approve ani thu an lo hril ta hlo mai tuna chuan arwa manna kha ati puitling to a anin chu a chwa san thei ta thil pahnih love letter shenan alo thon thin te le kumsom pariat atlin puala thi a pek te kha a hnu chia shena ero chu jawi namang hlelo umpuin damdawi ina chuan alo ve char char thunga bela chuan a phone po chu bulhlo bawma pai deiin chu khopui chu a thlo chhuah san ta a dan dik lo tak awang chuan a bula thu doctor chuan a ngai ven hle a a hliam nei dan atang te chuan ngai sak a tok thin nge ani chu a ring chuta bela chu a pum ron na thutin a hnar atangin thi a chhuaka ni kho shelo chuan a om zui doctor chuan a lo buai pui zung zunga a lo har le meu chuan damdawi ina a lo om reng to doctor chuan private hospital a lo nei a lo ni adming po chu lini ti in chung ho bula chuan a soi dei to a mahse a hun ton to le a torna rap thlak tak tak te khan lo zui zelin lo na chuan ron tuam le thut thut thina chu chuan na satakin ati buai thin counseling class te hial akal ta a dam taka linin in enkolna alak zo nu chuan ama pui tu doctor chu lom thu soinan a hna a chuan pui ve a du a board member te chuan an lo ngai ne phle mahse chu company ina harsatna ato mek te chu sutken pui thei a in ring tlata rampona le khazir thin kha ani boka business lam chu a hne so hle ni original report adil po chuan then khat chuan outsider ani a arim lowang ti in an lo hnial zela mahse an rin ain lini chuan stock price ong chang chu a lo shebel hle thung 30% atanga 15% a price chu ti hniam tur chuan thuro na pe a an thop pui tur te chuan hlok na tam tak tel an tuma wangin an tan chuan omzia omdon lovin a hriat pui ani then khat chuan an partner tur te chuan tho ho pui an du lo mai chuan hlawa company ding thar an ni awangin ton hriat an nei thalo hle bawk bela chuan mo phurna zong zong lak po chu alo in huam ta tlat mai a chuta mak tak mai in chung company te chuan tho ho an lo du ta tho mai zu chuan strategic consultant angin an company chu zom ve mai tur chuan a som ta a then khat chuan an rin zo lo em awangin a ngei ve deuh bawk nen lini chuan a lo hnar thung mahse zu an ti tak mewa angin na sa te awang chuan a pum ve ta hram chaw ani shena po in zawi chu ala om pui renga mahse bela in ni thum chung vela a lo biak ngai me lo awang chuan a ngai dan ani lo an hlau ve thowa shena po chuan a ho thwai tur thu chu hrilin ava message a lo chhang le tamia lo mai amang ang ta ina chuan ava ho ta nge nge a jawi po chuan a lo thi hle shena rilu hne thei dan tur ngot chu a lo ngai twa le tran ta a ina valut chu a lo ruak hiaya bela thawmhnaw le bungrua engmah a lo awm tawh lo lekha thawn le thi a pek a lo hnu chhia erawh kha chu a hmu a bela chuan a kalsan ani tih a hriat thiam ta chui chian viau chu tum mahse a har sa riau mai a sawi sak tak hrep kha bela a lo ni reng tih te a hre chhuak le ta zela jawi chuan hre-reng chungin a lo sawi sak tir hrep ani tih te pawh a hre chhuak zui ta zel bawk nen a in sir hle a in beng vak vak ringot jawi le a thian nu te damdawi ina phone hmanga an in belai chu ava hre zuia engkim hre chungin bela kha ni sawi sak tir ani maw ti in ava chhuah chhal ta
nang hian bela kha buara chhungah kha na awm reng ani tih hriat erawh hrian a tih chuan ka hre lo tak tak ani enge sawi awm zia chu a lo ti vel hle a hre lo der chu i thian nu nena in inbiak na zawng zawng pawh kha ka hre vek CCTV pawh ka en vek tawh i va lo zam lo ve a tiin hrena chuan chhuatah chuan a pot thla pawp a drawi chuan a hlau hle ka hre lo tak tak a lawm ruah hmanna siam tur pawhin i bula nih kha ka awm char char tiin a tlan chhezui ngal wang wanga secretary lo lutin file pakhat leh video a lo en tir chung thil zawng zawng chu drawi ruah hmanna vek a lo ni tih finfiahna thlalak te message leh video te an lo ni hlawm drawi tlan chhia pawh kha an va man zui hle a ala tang ve tang tho mahse finfiahna an lo nei tha turu tawh bawk si mi in min tal aw tir an tum ani hi bela ni hrim hrimang min haw em mai a lo la ti ta deuh deuh mahse ami ruihte inpuanna voice record te an ngaih thlak tir le a ka hmangai che lawm chu wang chuan i hmei ang pawhin ka awm duah ania chu wanga lawm min ngaih sak zawk ka duh a min hmangaih ve tho kha a lo ti ta ka hmangaih chu bela chau ani nang chu ka hmei mai mai ni kha bela i tina turin dik nei nei lo hrian a tih chuan i bula ka awm duh chuan ka tir bo mai a ngai bawk sia lawm i fa ka pai a sin nau ka pai i tia wang khan ka kal tir mai che i be se ni te ro ka fa chu bela hnen atang chavin a lo piangang nimin pia mai pawh khan i piria zaw chia kha min bum chu tum ve duh khang lang su ni e ka hlau che lawm min tih nat ka hlau ani bodyguard te chu bela a vuak ang chia khan hrena chuan a vuak tir ve ta thowa i thiam lo vek ani kha kan pahnih in min kopa i zak lo khawp mai tiin drawi pawh chu a thin a rem hle a mahse chan chhe zawk ani miau awangin ngaih dam chu a dil char char a tih theih dang a nei tawh lo nang hi ka bula lo kala i hmeia min siam tui ni min hmangai awm ang takin i awm a in neina certificate pawh min siam pui tawh kha heng thil thleng zawng zawng te hi nangmah wang vek ani hi a tih khum ve leh ta hmia hmia a hrena chuan a sawi sak tir zel si bela hian a beidawn sanna che a rei tawh a duh tawh chuang lo che a kal san daih tawh che hi a ti ve leh ta sak sak a nang ang hmeichhia ka hme atana ka lo thlang che hi ka in chhir khawp mai ka thil tih sual chu ka siam tha ang tiin hrena chuan tuiah bawk chuan a hnim tir ve le ta a torh chu bela ai pawh khan a nasa zawk ngaih nam dil lah chuan awm zia nei lo a thei chin chinah chuan in sawi hlim chu a tum ve tang bawk si helai damdawi inah hian emaw jail ah emaw i dam chhung hun chu i hmang tawh ang hrian a tih chuan bela in a ngaih dam tawh ngai lo nan che an sia ka lua che ti hialin drawi pawh chuan a lo an khum ta a draw chhung kaw chungah leh zel pawh hrena chuan phobal a chho zelin a tlak chhiat tir ta vek bawk bela chanchin erawh chhui chian tum viau mahse a nihna zawng zawng thlak a a lo kal bo daih tawh awang khan tih theih vak a nei lo a secretary tak ngial pawh chu banah te chuan a vo tawh a ni leng chuan zuai in deuh tut hlut reng mai hma an sawn theih lo awangin a secretary pawh chu a bang tawp a mang lamah te chuan bela chu lo hmuh in a thin rimin thah a lo tum thin a a haw hle anih te chu a ring amah nge chuan zawn beihpui chu a thlak ta a khawi hmunah pawh kal se eng pawh hmuh se bela chu a hriat chhuah tir zel a mi te pawh a hmuh sual fo thin chutia amah zawngah a tei kual vel chu bela pawh khan a lo hmu reng a mahse a be duh lo chiang beihah chuan company thila an lo zin ve chu ni in zuan nen chuan mi hrang hrang dawrin party na te pawh an kal ve nual a mi te chuan an in ngai zuang emaw an lo ti thin a in hme an tih thu te an lo sawi an lai dun ve hle room ah document pawimawh la tura an kal laiin hrena chu a lo lut ve chi a mahse a hmu chiang hman lo kha tu nge tiin a hnung lam chu a hmu thawi fua a miss linia nih kha NY group lama tangin tiin an lo chhang bela ni tlata hriatna ani awang chuan a chhui zui tir ta thowa a thin rimna te chuan bela chu la tih buai chang nei thin mahse zu chuan a ngaih sak hle a
Na ai chuan a hriselna chu ngai pawimawh phawt thin turin a hril. Mumang ṭhalo takina a tih buai chang pawhin zuaw hian a lo ngaihsak vata machawn dan turte a lo ngaihtawk pui zum zum. A rinna zawng zawng erawh zuan hnenah chuan a la hlan ngam chuang lova. A rilru hana te pawh chu a hril ṭha duh lo. Thil ṭhalo leh hlo awm tak ka tih tawp theih si lo ka mang ani tiin a hril ringawt. File pakhat erawh a lo pe a. A hming a thlakna leh a medical report te an ni. Chuta tang chuan ngaihsakna nasa tak a lo tawk tawh tih chu chiang takin a hriat theih. Marriage certificate pawh kha bawlhhlawh bawmah a paih zui ta a. Shen Group stock chu 5% lai chuan a tla hniam ta duai mai. Investor tam tak pawh chuan an thawhpui duh tawh lo bawk a. Tlak chhiat lam an pan zel. Chu bela duh dan ber pawh ani. A secretary pawh kha ban phal leh lovin hrena chuan bela chu a chhui zui tir ta zela. Mahse chanchin chhui chian theih an nei tlawt lo. Party na a CCTV footage la kha an lo ti che hman daih tawh bawk si. Chuta bela chuan kodang a lo hreuh ve mek a. Shen Group Director pakhat zia chu a lam tangah cheng tam takin a ruai a. Shenna chu pui turin a ti ta daih mai. Harsatna nei lo awm ang taka lan tir a. Pangpar a parvul lai taka a chuai ang hian malak zui hmak a tum ani. An company din hmun ṭha lo bawk. Bela zawn ngai bawk. Shenna chu a rilru a chawl thei meu lo. An director zia chuan investment a lo hmuhsak hlo mai chu lawm awm viau mahse tute nge an thawhpui te chu chhui chian phawt ṭha a ti a. Bela te pawh chu an lo in ringlawk diam tho. Ngaihdam dilin a hma a lo tih tawh dan ang bawk khan awm tir ve phawt chu a duh avangin lo chui chhuak pawh ni sela pawh a ti lem lo. Zu chuan a lo thawn pui deuh nain ka pui zelang che tiin a lo hnem a. Keimah in engkim ka ti thei lawm partner chauh kan ni hi lo in bar lut ve lo la itan a him zawk ang bela in a ti chuan ka duh che ani itan chuan engkim ka huam tiin a lo hril ta hmiah mai. Doctor ani a i patient ka ni chu wang chuan min ngaihtuah mai ani kha hmangaihna ni lo bela in a ti pawhin enge i hmangaihna sawi chu tiin a lo zawt liat zela. Kanun hlui te wang khan hmalam pan thei ka ni rih lo. Chu wang chuan ka pawm thei lo che ani. Mi fel tak ni ma la hetia awm hi ka duh rih zawk tiin a hnar a. Ka nga kang che i hliam te chu tuam damin i thin lung nei tu kala ni nge yang. Zia an a thawhpui agency te chu NY lama mi te an ni ti Shenna chuan a chhui chhuak ta a. Nilengin chu NY company building kawtah chuan a tei a. Zan a lo ni chuan luh lui a tum ta. Guard te chuan lo dang mahse nam thu popin a lut lui tho. Office ava hun chuan engwangin nge ka phalna tel lova i lo luh ka man tir mai tur che ania bela chuan a lo ti. Nangmah i nih hi ka ringreng ani ka lo ngak rei tawh lutuk che sin. Shenna na tih chuan kei chu linik ania a lo ti. Engkim kha zawi lo ruah hmanna vek ani ti ka hre chhuak tawh. Min lo bum char ani Shenna na tih chuan CCTV footage senan avolai vel ti kha bela chuan a lo play khum ta a. Engkim ka hre vek. Jawi i kwah laia hriamna i pek lo zia le pa a tia kawtur chia i hrilh vel te pawh kha. A tih chuan buara a kha nangmah i ni ti ka hre lo tak tak ani tiin Shenna chu a thing thi taruk mai. Ka thiam lo ani min ngaidam rawh a tih zawm zata. Ani chuan sign rawh i share zawng market price in ka leisak vek ang che. Enge awm zia Shen Group hi i duh tihna em ni. Ai engkim chan vek la kei nei vekela tih hi ka duh mai zawk ani. Ni thum in ngaihtuah na hun i nei. Shenna chu a rilrua buai hle. Shareholder ho pawh chuan an rem ti lo hle bawk a. Mahse bela i a lo let leh theihna tur kawng awm chhun ni a hriat avangin a sign ta nge a. Tunah chuan Shen Group chu bela kutah a lo awm ta. Astronomy exhibition a kalpui turin zu chuan bela chu a sawm a. A tuina lam tak a lo ni awang chuan bela chu a phur hle. RC te han thlir vel chu nuam a ti a. Zuala in hmangai bia thu a lo hlan ve reng bawk nen.
in mua an tum lai takin hrenan alo hmu ta tunge kha pa kha alo ti cher mai zuyana ania ka partner ka bial pa ni bok ka pasal tur pawh ni mai thei alo ti khum sak kan la in chen reng hlei nem hrenan alo ti vata in chen a kanin nei na kha alim alo ni reng ti ka hriat lo ringem ni inupui dik tak te chu jela tang mek ke bela chuan alo ti ta si ni e Mr. Shen ka bial nu hi chu alo ti buai to lo la ani lo chuan ka khingang che ju an alo ti ve boka Shen a pawh chu soitur shelo chuan a ding ngawi ringot an tlei rawl laia bela nen in hmangai taka an hun lo hman dun tawh te chu angai tualet keuh a engkim lo dang lam ta vek mai chu a chan bera ama chu ani bok si hawkawngah chuan car chhunga tangin vanlam thlirin bela leh zuwa te chu an ti a bela transmin pe ve sham rawh Shen a nena inin car zawngah kha chuan buaina engmah ka nei lo pasal nei lai pawh ni lova I pasal ni ka du ani tiin Rose Parsen nge mai chu alo pe a zu an angai sak thei zia le a bula a thlamuan zia te kha bela chuan a hmuh hmai bik lo chutiang mi pa fel tak atung le thei chu mak ati in alom hlel zawka ma se tundin hmuna chuan pasal dang nei le turin kala in pe si lova hun min pero ti in a ngen le a ti reng mai dam chung po in ka ngak mai ang che ti in zuwa chuan alo chang zel thung kalaka ila thin rim wang mai ani ka kaltir dom bik lo che bela ti in Shen a beidong pawh rasur hnuaia a tik ngai te bokin NY Group Company building hmaah chuan ava thing thile ta chara bela chuan a phone atangin alo en ringa guard te chuan kalson tura an ti pawh in a du si lo vurtui chuan leitirin ni ko shelo chuan a awm zuia an zawn sawn ta ni tuna chuan bela kai hruaina hnuaia Shen Group meeting pawh nei ani thin tawh a business proposal sample te pawh chu ama Shen a ngei chuan a chhiar ve lo tul ta chu file ah chuan belai tana a lekha thon kha alo awm leh ngal chher turin bela chuan a ti tlat bawk si bela voina kawrfual var mawi tak I ha ka hmu khan ka lungphur te a chawl lo chau ani kumsawm hnih pahnih kan ni hunah in nei ang aw ka hmangai ringang che ti hi alo ni a bela chuan a kut lo bengin dawt vek an nih tak kha alo ti le ngata ani telin Shen a din hmun pawh chu a tha lo ve zela depression nasa tak a nei baka a pum a tha lo a in enkawl na a lak vat lo chuan reilo te ah boral mai thei din hmunah a ding ta zuwa pawh chuan bela duh tawk tawh mai rawh engkim I chu sak vek tawh tho a lawm ti in a ngen a kanawr lui ngai hlei nem a duh thlanna anih hi a phu tawk chia ni alo ti thung ela duh reng zawkem ni enga ti nge hetiang ai awm reng I kal thui mama taw nia I pal tlang zawng te kha hriat pui lo che mai la hetiai che thian I hlim chuang lo baka Shen a te ang che a nun rawng I ni ve tho ti na ni dawn a sin chutia an in biak lai chuan Shen Group member te chuan private company zawinin an stock te chu leitir an tum tih thawm an hreta a zia bawk kha a hnar kai tu alo ni private company alo din ve a bela te chet dan zawng alo hre ve kur bawk si nen Shen Group nei dan tur chu alo dap ve char alo ni a hlawk na tur ani dawn phawt chuan engmah tih hriat nei lo ani ti chu a chiang ta bela chuan Shen a chu ava hmu a thil thleng mek chung changah chuan engmah hriat a nei lo thu alo sawi chu buaina chu chinfel pui turin bela chuan ava ngen nang chau hian Shen Group chu I hre chianga hnathawk tam tak te hi kalam tang an ni awangin kapui an ngai ani a ti chuan Shen a chuan company document pawimawh te chu alo pe ve mai alo kim changphian leh ngal pui chu alo in huam hle chu ni in chung document pawimawh hmang chuan ama phatsan tumtu te chu an zim buai ta a midang leitir lovin an mahni chuan poisa pe in an leisak ta hlawm ani Shen Group atanga ban tir an ni bawk chutianga a pui awang chuan bela chuan a duh pha tawh chuang si lo Shen a la chu ala beidong duh bik lova
temple a hmaah beads hlawh tura bela i ava tawngtaina thil stepa te khan vakalin ava tawngtai ve ta tlo mai bela pawh chuan lo hmu ve vekin engah ma chuan alo ngai lova a chanchin te chu engmah hriat a duh tawh loh thu in a secretary chu alo chhang file pakhat erawh ava pek tir lawm thusawi nan shirt thenkhat chu a pelet leh niin a lang a thianpa pawh chuan lo zilin hetiang thil hi nangma thlen tir vek ani a ban san tawrawh tiin alo fui zuat chuan bela chu hmun pakhatah a hruaia company a din ve theihna tur building chu ava hmu bela pawh chu a lawm hle hrenan lo biak pawh a tum pawh chuan ngaidama let leh chu a tum tawh lo bur ani zuazuk chu atan a mi tha a in ngah ngamna tur ani tih chu a pawm thlap tawh a zuwa pawh chuan zungbun chu lo kengin a thing thi a min nei duh a ngem tha takin ka in kaw lang che tiin in neihpuiah chuan alo sawm ve mek nei duh e tiin bela chuan a kut alo pe zungbun chu inbun tirin a ro sum zawng zawng pawh bela hming chuan alo dah fel vek tawh tih a sawi bawk zungbun chu inbun tirin a ro sum zawng zawng pawh bela hming chuan alo dah fel vek tawh tih a sawi bawk hrena chu a beidawng ta hle an in hualna chu a tak ngei a chan tirin in neihna ropui takin bela leh zuat te chuan an buatsai zui ta a hrena chuan beads a hmaah a pek tawh nge mai kha alo pelet leh letter alo ziak bawk a tunah chuan a neitu dik tak hnenah him takin ka hlan let li e tih hi alo ziak bela chuan lak let pawh chu alo duh tawh lo jail lamah chuan Jawi Khan an in neihna chu TV atangin alo en ve mek a a thik hle a turah a seng ta si hrena pawh chu ti tho bela ringawt chu a ngai tuah thina mia ang mai in damdawi inah chuan a awm zui ta bela leh zuat te erawh nupa hlim tak an ni zui ta zel ani ole khati zawng kha tun tum drama chu alo ni leh ta a drama thar hmuhnawm tak nen kan lo kir le vat dawn nia